Policy ah hi chuan tian thil hi kan han ziak a, a detail hi ziah sen pawh ni chuang lo a, cheng 50 an tih hi Grade A sawina a ni tih hi chiang fek fawkin kan sawi duh a ni. A chhan chu han inchan tai la mahnia pawh a nep nawi zawng zawng leh ah keimahni pawna kan lei duh loh tur sorkar nih avanga vawm liam tumna rilru corruption a kha awm lo sela tih hi vawinia hian chiang deuhin kan sawi duh a. Chu chu hei thlaruk thla sarih vel a thar hma hun a la awm a, vawinia atang hian khalaia kha kan media te pawn chiang taka min reflect sak turin kan han ngen cheu a. Tin, Grade B chungchang bikah hi chuan Hemi Grade B-a hi chu sorkarin rate a siam lo a, siam hleih theih pawh a ni lo a, a nep nawi deuh tawh avangin chuvang chuan society kaltlanga thlai thar hi inlei leh inhralh hi kalpui kan tum avangin society te leh a leitu tur te indawrna kha chu kan dah ve a ni. Sumdawnnaah hian thil chipchiar lutuk zeh kan tum a, sawi kan tum hian a buaithlak thin a, chuvang chuan khalaiah khan society te leh a leitute zalenna kan pe dawn a ni. A thar tur hi a tam dawn avangin market destination a kan hralhna tura kha diversify kan tum a, chi hrang hrangah tih kan tum a. Hmun khata kan luhkhawm vaih chuan market stagnation, inflation a awm nghal dawn a, kan buai dawn a ni. Chuvang chuan market a destination a kha a hrang hrangah kan luhpui kan tum a, chuvang chuan data hi kan mamawh mumal em em a ni. Chutiang chiah chuan helaiah kan homework a chu data kan nei tawh hnuah chuan He he mite khua hian, he mi lai, helai bial hian, hemi district hian, hemi block hian chumi zah chu an thar dawn a, chuvang chuan an thar tih avangin tun thla hian an cho vek kha a rem dawn lo a ni. Vawikhat an rawn chawh huk mai chuan kan sawi ang khan market ah a hnung nghal dawn, market stagnation a awm nghal dawn. Chuvang chuan an chawh dan tur nen lam khan a region wise a a rotation ang deuh te pawh kan kal kha a la ngai dawn a ni. Chutiang chiah chuan a market destination ah leh Keimahni a thartute ah pawh awmze nei a, kan sah chin kha a awm a ngai dawn a. Quintal sanga an thar dawn chuan quintal tun tumah chuan, tun thla chuan, tun karah chuan tun kal tun kal 50 lo cho phawt rawh u te pawh ka intih ngai dawn. Khatianga a nih loh a sarkarin a la dawn tih avanga a pawng a pak a taka mawl mang taka rawn chawh huk ringawt a kha tih loh tur a ni.